Ichiro chu middle class pa ngai ve mai ni in a chung te tan chuan in thar lei saka ma se chung te chuan an pa in pek a chu rathiam lovin a in lei thar chu an then nai dang te in ai chuan a tet pik awang chuan an soi sel ngal chara chara an pa ber chuan an in lo thar lom nan chuan sushi chu an ei tur chuan aron kenga ma se chung te chuan inami ai chuan dora ei chhuah chuan du soka Ichiro chuan du thlan tur dang nei lovin amain in thar chu lom ta a an thon hmuna chuan an boss chuan Ichiro project boy pui chung chang chu lo soi selin a thil hral tum chuan an company chu poisa tam tak a sen lal tir thu chu asoya Ichiro chuan a kiangami treu lai chuan thingthi in ngai dam adila ma sen boss chuan Ichiro chu mi zong zong mu lai chuan alo ha hrep maya chumini shom taka man nu chuan in lampanin a hoa a ho konga chuan mi sual ho chuan ama ang chia putar khongai thak nen tanga thil chu sak an tum hi awamua Ichiro chu alo em wang chuan chumuna tang chuan kalsan mai chu atuma ma se ma tak chuan afanu chu lo langin afanu chuan chutia chana chuan apa chu poa Ichiro chu pona ama chawa thutlai chuan uite anei tu te ina andulo nu hi wamua chu uite ming chu hanako hi lo ni a an pui chuan a weekend lai chu alo mu chuan chhuada da thlafat tura shilpa chuan a medical test result chu a pe a medical test tang ala nei bil angai hi lo ni a Ichiro chuan doctor hen rang chuan thudeng khong tak chhana dongin doctor chuan Ichiro chu cancer lo ve ni ti hrilin stage 4 lai lo ni to a thali chau Ichiro chuan damna hun anei to hi lo ni a achan chin chu anupui hril ve handum chuan anupui chuan a phone call chu lo du lovin alo kat maka afanu po chu a han call chuan afanu po chuan apa phone call chu lo du lawa zana chuan dinner an ei don chuan Ichiro chuan a medical report chung chang chu soya han tuma ma se a chung te chuan an mani boina hlir chu lo soin chutiang din hmuna an din chana chuan apa chu an puwa nu ber chuan an pa hena chuan a wi chu in chunga chuan lo tur chuan a hrilin an paril ro hat na chu tu ma chuan an res sak du lawa chumin hu chuan pa ber chuan ui chu ko thlera chuan hroi chuakin a en kol theilo wang chuan in thiam lo tak chung chuan khulaya chuan hu chia ma se ui chuan Ichiro chu ron zui ve ngalin akalna pianga chuan a zui ve zel maya Ichiro chu uin alo zui zel awang chuan ui chuan he khovela ama chau chu a ngai tuani ti hre chuakin ui hena chuan khulaya nu chiawang chuan ngai dema dil molmola chuti mek lai chuan Ichiro chu paka ama chawa hero lo thu hi muin chutian pani chawan lai chuan andom namuna chuan rc hi lo tla a ti chuan zoi muang ini ko hrilawa omin a uite buk buk vakri le eng thil eng mo hian an ma ni chu an ron hual ni ti an hritheya Ichiro chu lo har chuan atu khwa lo var to a oi po chu akianga chuan lo omin Ichiro chu maktak mei chu a ma ai chuan amit chu lo fia to a tuk chuan ina chuan termitel lo kalin amai ro chu chore reng chu engma atuina ra thei to lawa tuya nin lai po chuan atui hal chu are theilo ti a hrele zela chuminu chuan aruma chuan lutin khuma thut lai chuan akuta tang chian me khu hi lo choka ti chuan akuta tang chuan sela hi ron chuakin chutarang chuan ziglama lo ei sup khalo kap chuaka ti chuan atak sa peng dang dang te po chu khola chuan ron changtranin anupin aruma aron pan lai chuan arang takin ataksa chu angaya siam le tum chuan abeya janma salama pa kalo hero chu Ichiro fanote en class khata zir ho hian lo ni a sin chu hero na rom chu ron langin hero chuan chu kon hena chuan athil ti theina thar chu mu pa chuan safathlok lai chu ku zangrang chuan aka phla a chuminu chuan hero le thian pa chu le hnuaya motor park an hmuna hian kalin hero chuan angai tu namangin karte chu alo thunun thei ti a chuak zelin ataksa te po chu roboda chuan aron changa ti chuan Ichiro chu ron lang le in Ichiro chu an thona hmuna rang chuan lo ho meka ko thlera kal lai chuan kong sira savaliam tur a hmu chuan charin aril ru chuan chu sawa chu akhongai hle maya chutia chu sawa chu ken reng lai chuan sawa chu ron dam le vekin sawa chu thlok le theita ni ti chuan Ichiro chuan mun la takana tua room ri hi sia in thok le khata ari shet na hmuna chuan alo thutin chulai hun chu dam do in chu lo ni in ana tua room ri shet kha ICU no pangdam lo hi lo ni a
ichiro chuan chu naupang chu athmek ani tih a hriat chuan rang takin a kut chu naupang lua chuan dahin zawi naupang pawh chu a lo tha thei ta ani naupang nu chuan a pa lo dam le tia hmuh chuan a hlim hle mai a chu ichiro chuan a hmuh chuan midang ta na a thil tha tih awang chuan a lawm hle mai a chumi nu chuan hero umna zawng chu rawn lang leiin hero chuan a thian pa chu an skula ama ti du da thin tu te hena chuan a hruaya an nena chuan a thian pa hnen atanga an paisa lak sak chu pakia le tur chuan a tia chuti an pek du mai lo wang chuan an hotu ber kut chu na tak chuan me sakin a ku zung tang chuan an hotu pa chu atin taran mai a ma se hero chuan chu pa chu a tha ma che chuan a thian pa chu ron in rol vatin a tok to a ron tia chutia hero an hoisin taka miswal ho a lo vo chu ziana chuan lo hmuh chuan ziana chuan hero hnena chuan a ruput mang chu hrilin hero chuan ziana hnena chuan kalome atia chuminu chuan hero chu ron lang lein hero nu le pa chu in thento in apa chuan me chitang alo umsan hi lo ni a hero chu apa bula chuan khosave in anu chuan hero chu a hriselangai peimo tu le apa nen po chuan in ngei taka tur chuan atia zon rial him taka nei lai chu ron langin a chungte chu hlim takin an ti tia hero chuan ani chu te lai in anu hnen tang chuan an ruwa angaya a unaute hna an fiam lai chuan hero chuan a kut zung tang chu an chungkalama chuan tin lein ma se pa mu chuan a met puak ngam le lowa apa in chutianga ati nu po chuan apa chu ala mangai ni ti a in thchuaka hero chu khulaya ama chuwa kallai chuan chung ko lim thom chu ria in chu thom hero ana hriat chuan an na chuan vakal chili an vai chuan that phir maya aslai met puak ri chu ichro chuan hlata ka tang chuan lo ria in a thom hrit na lama chuan rang takin akal ngala chulai mun chu awa thlen chuan me chetlei rol thia lo le reng chu a hmuwa a ma mi te chan angkan ti dam le chu a han tuma ma se thil ti theina chu minung chunga a chau a man tla ani ti a hriat bel pha mai so ani living room lam chu pan phei ngalin mithikianga hero loading chu wa hmuwa ichiro chuan chu pa chu thil thlen zana pa ga umve khani ti ra chuakin ichiro chuan thu engma a soima chuan hero chuan alu tak chuan run ka veya chulai mun chu a thlo chu san ngalani ma se ichiro chu ron dam leng halwada hero po chu a thian pa chokom na lam chu pan ding ve ngalin a thian pa chuan to thattua hero chu lo ring hela hero chuan a thian pa hna chuan chungko thattu chu amani thu chu soin a thian pa hna chuan pathian ang che ani thu chu an soya chuminu chuan hero chu a thian pa chuan lo awang chuan kalsanin hero hna chuan to thattu nen chuan thrin an ni thei to lo tur thu chu soi ngal boka ti chuan hero chu anu hna chuan vakalin awa surprise a na se nu chuan cancer ti dam thei to lo chu lo veini ti soin adam reidon to lo awang chuan apasal bula khosak to tur thu chu a soi ngal boka chu thu hero na hriat chuan trap chungin anu chu koin anu chu a thi tir don lo tur thu chu soi ngal boka chumi nu chuan ichiro te in chu lo langin ichiro chuan a chung te hna chuan an company tanga an ban thu chu an soya chu thu chung ten lo hriat chuan a chung te chuan lung oi lo hle maya chu wang chuan ichiro chu a chung te ta na in hana tlak ani lo wang le tual that tu hriat chu thei lo wang chuan lungai tak chuan a indom kuna chuti mek lai chuan choko chuan a thian thaber chu tu mo hian midang a tha to lo tu in andan thei thu soi chu ichiro chuan lo hria in ti chuan ichiro chuan hero chu mitam zok a tha ma chun adan ngai ni ti hrethiamin ti chuan robada chuan indi changin wana chuan oite nen chuan an thlok chuak ta ni ichiro chu pa ga chuan batrumin chuta chuan choko po chu lo homa choko chuan ichiro le hero chu alien ho chuan thil ti theina inang ve ve an pe ani arin thu chu soin hero ho a hriatang chuan ichiro chu train atum ta ni chumi nuwa chuan kar hui da komna hmuna chuan kalin ichiro chuan bur chhia chu akut mang chuan lo ka ave tuma ma sei chiro chuan alo theilowa sindu da chuan hero le anu chu ron lang le in an pani chuan doctor chu an muwa ma sei doctor chu anu cancer chu alo dam vek to thu soin an hokonga chuan hero chuan anu chu mani intilim turin vacation magazine chuak tur chuan a thlema ma se hlim taka nu fa an ti dun lai chuan police officer ho chu ron lang thudin hero chu tual thana chungchanga thuzo fi andu hi lo nia ma se hero chu tlan che thudin anu chuan ring takin a ming chuan an lo ko wak faka hero chuan police ho chu olsam te chuan he vekin in chunglama tlan chet lai chuan police officer pathum chu ka plum boka chuwang chuan police officer te ho po chuan ama chu an salai chuna ron ka vengala
ma se chung slai mu chuan ani chu an tin ve theilowa hero chu in chunga tanga chuan zuang thlai in chulai mun chu rang takin thlo chu san ngala hero chanchin chu dar ngal thuain chanchin thara te chu an puang chuai chuaya chutia chanchin thara an chua chuai chuai nu chuan hero chuan birunga tur shelowin khoila ya emo hian a awm renga ma se fani thla takin zina chu ron muin zina chuan a ina a hruai hota ni zina chu a pinen chau chuan an lo ko sa hi lo nia anu le pa te chu kumlim ta khan an lo borol to hi lo nia chuti mek lai chuan icharo chu ron lang lein a training na chuan ma po chuan ve zela ma se chakna man na sat em wang chuan lo chawin an company sim energy drink chu ina hantuma ma se energy drink a in nu lok chuan apom chu ron navakin choko chu a thil in zo che tui chuan a kap ngala choko chuan chutia omchan chu a thil ina sudi matel wanga ni arin thu chu soin chu thil chu nakina an lam han rang kai the arin tlat thu chu soi boka zana chuan hero chuan news chu lo hlirin chanchin thara chuan anu chu a fapa thil ti wang chuan mi zong zong hian an lo dem hi lo ni in anu chuan a fapa thil ti wang chuan ngai dam adila amai ro chu tu ma chuan lo ngai dam du lawa ti chuan hero chuan a thil ti swal chu khovel mi mangai beran tuar ti hria chuan a tapa chumi nu lok chuan chanchin thara chuan anu chu a ina thia an chhar thule media hoin an zuina sat em wanga mania in thal ani an rin thu an pong tel ngal boka chu thu hero an lo hria chuan a thong hle meya hero chuan video comment a han en chuan anu an soi chhitna hlir chu muwa chuwan chuan hero chu thin rim thar lein a thil ti theina mang chuan internet chu hekin comment tu ho zong zong chu internet kal tang chuan amal te te a that vekin chu chuan anarama arwala thi teuh na thlenin ziana chuan hero mu hil theilo mu chuan thlamuan tumin alo kala ma che hero chuan tual thatu chu amani thu chu soin ziana mulai chuan robota chuan ain ti changin ziana chu ti hlo atuma ma se ziana chu hlo anekin aim pamangai chu chu tiang mi ani chu a lo ring phallowa i chuan hero chuan ziana chu pona hruai in wansa nga chuan thlopoya hero chuan a hlo le hlo lo a han zo chuan ziana chuan amangai in akalsan chu a hlo berani thu chu han soya i chuan hero chuan ziana chu he khovela ama mangai tu le ngai sak tu om chon ni ti hra chuakin ziana hena chuan ani chu aven hi tlap tur thule abula a om rang tur thu chu a han soya chumi nu chuan hero po chu lo mu hil ve thein ziana chuan amu thil lai chu en ringin anui seya ziana chu choka chuan tui in tura om lai chuan anunga chuan mian om tlata hriat awang chuan a han hoileta a han hoilet nak chuan sipai howi an lo hwal vek to hi lo nia chuti mek lai chuan hero chu arum tang choron chuak vein chutia sipai howi an hwal vek ti mu chuan rang takin ziana chu kwa in chuata chuan bok ngala sipai ho chuan an mani chuan lo kap ngal chara chara chuwan chuan hero chuan sipai ho chu kablet ve ngalin an zawai chuan that fai veka chu thil thlen nu chuan hero chuan a thian nu chu alo thireng to ti hria chuan thinrimin churama mi chengte zong zong chu tha vek tur thu chuan au choka ichro chuan thil thlen dan chu chanchin thara chuan lo hria in a chungten hena chuan an phone zong zong chu off tur chuan atia ma se tu ma chuan a thosoi chu lo ngai pe mo lovin a fanu phei chu an thin zaho chuan len chua hin lo tum mek soka a fanu chu thin ten en chuan building sa taka chuan lonin an lim le maya chuti mek lai chuan hero po chuan ama le ma chu network zong zong a chuan broadcast lo nei in amangai tian tha sakawang chuan mi zong zong chu tha vek tur thu chu soya ma se impui ho chuan atira chuan soi chuan lo ngai pe mo sak lo faklowa ma se chutia mi atha tak tak wang chuan mi zong zong chu lawin an tlandara ma se khoi muna ma piru na umlowa chuti mek lai chuan ichro chuan signal chu lo hijack ve ve tumin choko chuan mi zong zong ne na chuan hero beina atan zalen theina tur chuan an phone an pai vek angai thu chu han soya chuti mi pui hoin an phone an pai vek ta ga chuan hero chuan adu angi mi pui ho chu that theilowa chuwang chuan khopui mun sang sang a misa kap chuakin chu chuan chhet anas tak athena ichiro chuan hero chu zong mu in hero chu athil ti lai chu top san tur chuan thlema ma se hero chuan lo du lovin an pani chuan khopui chunga chuan an uma hero chuan ichiro chuan hunga tang chuan missile chuan rong kapin ichiro chuan lo bumin building depot chu ka fu ta zoka ti chuan tunnel chhunga te chuan in umin truck chuan an ni chu asu trap nge nge ya chutia building hnaia an thlolai chuan ichiro chuan afnamang au chu hria in ichiro chu afanu omna lam a thlodon lai tak chuan hero chuan anunga tang chuan rong ka foin chu chuan a thlona chu ti buain building bangle lama chuan chumangai pha a
Ichiro chuan hero chu katum mek lai chuan hero chuan Ichiro chu building tlang rok khopa lo tloin an pia thlawna chu an thleng hiala chu chuan thlawna pawh chu tipuakin an pahnih chuan building chungah chuan an tuma hero chuan tui bottle chu la chhuakin in recharge chu atuma mahse chu tih mek lai chuan Ichiro chuan tui in tur bottle chu lo kap ke a hero thinrim chuan Ichiro chu va bein atui chu a chu saka atui chu sak in zo nu chuan Ichiro chu asalai chuan lo kap le ngalin Ichiro chu tlan chhia in van sanga chuan a thlok chawa anunga chuan hero pawh chuan a ron umzi ve ngala hero chuan Ichiro chu anunga tang chuan missile hin lo kap pa chu missile ka po wang chuan Ichiro chu van sanga chuan a per duaya chu hun chu hero chuan rem changa mangin hero chu a ringa tak chuan a varek beta chutia hero an a missile manga hero mun le muna ka tum lai chuan asilai ni lovin atu in kha lo chuaka ti chuan hero chu malfang suna umin Ichiro chuan chu rem changa mangin asilai chun akap ta a hero chu leilama chuan atla ta ni Ichiro po chu fanumna chuan local ngalin afanu chu chilowin chhuada hian alo la ring hi a hmuwa ti chuan afanu chu pom kangin than chu tumin theitop a chuwa anu dewa chuan afanu chu lo harin lo wang chuan pahnih chuan aning kwa ma se chu tia hlim taka namdun lai chuan hero chuan Ichiro chu ron pet leng dor meya akianga me che chu fanoni ti hriain thatuma ma se puma chuan aka fu pal choka hero chuan Ichiro chu afanu hmu lai chuan a sop meka ti chuan afanu chu rek betin building chhawng atang chuan paithlak atuma athak che ti chuan Ichiro chuan achakna zong som khomin hero chu vasuin hero kutpo chu lo bun pha afanu po chu leide ma chuan achan man shama leia thlen nu chuan Ichiro le afanu chu in kuain afanu chuan apa chu hero ni ti alo hreta ni apa po chuan chulai mun po chu rang takin thlo chu asan ngal boka chuminu chuan sarkar hotu te chuan hero chu athi thu puangin arwang chu hmalo ma se tak sapeng chu an hmu thuan chun puang tel boka ti chuan Ichiro chuan adan pa ngai te in achung te chu tuk thuna gil puya ma se fanu chuan apa chu hero dik tak ani ti a heru renga chuko po chu a ina thian pan nungdama muwang chuan lom hle meya ma se kut lelam chu lo bung to a chuko chuan a thian pa chu video games khelpui tura somin a han hoile le chuan a thian pa chu lo om to lowa